zan tlai to taka chuan heia ni chu a kar khalin ama chawin anin lam panin konga chuan a tlan meka a pasal hual thlathum hnu a ani mai tur iga chuan alo video call a apa boral na kumkhat pualin lingshan lama share nei tu te nen an zin ho alo ni a mangai bia thu te in hlan tonin heia ni chuan thil poimo deuh mai shil tur a nei thu a soya kapa khan tupa ot reng rengin min boral santa si a ati lain keipo in surprise tur che kanei asin iga chuan alo ti khal chuti lai chuan kar chu alam pan chuan lo tlan thutin anin su tur in her chu kongthlang lama heia ni chu atlan liam ta von mai alo har chhuale meu chuan damdawi ina lo mu to in a accident na awang khan mel hmai hmu tlak alo nei to lova plastic surgery an ti sak ngal alo ni mel dang daia a har chhuak tamai chu hriawma ti hle chuti lain a chanchin le accident a to dan te chu news lama chuan an lo puang meka arwang an zon hmu lo thu le a thingei ni a an hriat thu te share nei tu meeting te chuan president atan a pasal hual iga chu an thlan chop chil chuk thu te an lo soi khazana thil thleng te kha chiang takin ala sheveka iga mutur chuan fencing group a chuan avakal ngal a hma kha chuan president ani awang khan an lo za thin hle a tuna ero a hmelan dan alo dang lam ta ka wangin garte tak ngel po chuan lu an lo phal sak to lo iga te po chu an lo thleng ve chi a te nompa ti in heia ni chuan a hmaya alo beng pop mai tungei ni alo ti ero chuan a in soi du le si lo a pasal hual chuan tha alo tum rengim ti fin fia na nei phot adu ani heia ni than nu kania a accident nuwa zon tum na po i nei lova company a president ni tumin i boi ngal char ani mo ti na zota than nu a lo boi ve vak su ti in a hruai son tir ngal apa in a thi san lai te khan iga hian a hnema a kal san ngai lo kha ani a chu wang chuan a ring tokin anin ngai zong chhauta alo ni chung te po chu atum lok vek ani te chu a ringa zan khat aleng chuak chu mi papahnih hian pawngswal tumin an lo phut buai mahse police motor siren ri an hriat ta ka chuan an tlan che zui ta a hmeichhe pakhat hian a phone atangin alo play mai alo ni a ama chan him tunu hmel chu a hmel hmasa ang chia kha alo ni awangin heia ni chuan makati hle chunu hming chu lini ni in doctor hian atangin khola dong zuya apa chu akal that lo na mu chwa ani thu le zai ngal angai don awangin damdoi in lampan ngal turin alo shil sum le pai an har sat em awangin zai ngal an theilo thu le ngai twa nan nitlem te tal piturin doctor chu angen taringota mase doctor chuan a zaina tur sian so chu tam em awangin ni reilo te chunga ni mai the ani lo thu le ina shrai ho a dwa taka enkol to mai tur chuan thuron alo petaringota lini ti ngai na shelo chuan a na tho na manager chu va kholin zuin dun idu kha naktu kain hmuila ti in ava som taringot mai heia ni chuan arukin azui ve zela bara chuan manager chuan heia ni chu zu in tur alo pe a poisa te doktorin town anga in cheya lamkwal vel tur te chuan alo shil ui anga bawa wakwal tur te chuan alo ti boka shevyo ma se apa tan chuan ti theilo po anei to lo nui dur ma se za po asoi thei to lo ani heia ni chuan a khongai ta dewa va shwai chuakin a chanchin kim chang takin a shil ta veka ama anga lemchang turin ange na an thalak te chu hmuin he hnai hi min tho sakla million tam tak poisa ka pe ang che ipa po inzai thei do na sin ti in a thlem ta ipasal hual chuan tha cha tum ngei ti poi chiangim ni linin alo ti po in surprise tur che kanei ati kher dana khan min tha tumani karing min ngai sak zui na po anei mi alo ania ti in a chang ma se lemchan te chu kathiamom si lawa nangma kani lo ti a she palanga apoi thui veu do na sin ati po in
hnuai khat chu a hi kangah chuan alo thun sak ngal a Lini pawh chuan pawisa chu a mamawh bawk si a sawi buai zui ta lo fencing group te meeting an neihnaah chuan Lini leh heiani te chu an lo lang ta hlawm mai chutia heiani ang chiah chiah an han hmu thut mai chu mi te chuan mak an ti hle a thi tawh emaw an ti kha ani si a iga phei chuan lo kuah ngalin lawm awm tak hian a mit tui te chu a tla a nupui lo let chu a hlim thu le a zawn nasa zia te chu sawiin a ngaih thu te chu alo sawi luam a chutia lo awm takah chuan Lini chuan lem chan chhun zawm mai dan tur chu a hrit a lova a khaw ngaih deuh tlat hawphawt mai chu a rot ta ringawt a igalah chuan an in lamah hawpui ngal mai alo duh si heiani hnenah chuan ka hlau deuh a zan in chu min rahpui ro aw tiin a ngen ve zai a iga pawh chuan lo rem tih sakin sawlaiah sawn mikhual rum a awm tiin alo kawl hmu ta a a luhsan ta maw tiah chuan iga chuan Lini chu a chhai chhun zawm ta a fawp ta thut mai khum lamah te chuan hruai pheiin mutpui a tum ta a mahse Lini chu lo harh chhuak zawkin inbual hmasa phawt rawh a ti ta tlat a chutia a inbual hlan chuan heiani nen khan in hmu in ani chuan a rin theih nan che mutpui mai rawh tiin alo ngen ta ringawt a chutih laiin heiani rilruna chu a roomah chuan alo tap char char iga chuan fate nei a chhungkua hlim taka din dun a chak thu te chu alo sawi a an ti tui hle Lini pawh chuan mak tak mai in a ngai na in a zun chuan a phuar nghet tlat tawh a mipa fa an neih chuan hesi ti a hming sak a duh thu le hmeichhia nih chuan muian tih a duh thu te chu iga chuan a sawi siam siam a Lini inbual hlan chuan an khuma thisin lo awm chu iga chuan a hmu ta tlat mai a ring hlel tan ta a tuka heiani nena an inkhawl lai chu video in alo la ru vek a iga chu tual tha tum tu ni a hriat loh thu le hriat sual a nei ani a rin thu Lini chuan alo hril a ani lawm ka chiang ani a zunah khan uai tum miah chuang che min hmangaih lo hrim hrim ni lo sela a mutpui ho lovang che keimah ka ni lo tih pawh a hre lo nge a hre lo der zawk fim khur hle ang che alo tih chuan min hre chhuak hlo ange aw ka hlau thawng ania Linin alo ti ve thung iga chuan an inbiakna hriat takah chuan a then a rim khawp mai a Bairi chu a office ah chuan ko lutin zuan in dun a henu hian iga hi alo chhai ve photo thin ani awm e naupang te tanga in hre tawh ni in voi tam tak iga hian alo hnar tawh thin hmeichhe fing tak ani awangin iga chuan pui turin alo ngen a heiani emaw tia a chen pui mek chu ani lo tlata a hriat thu sawiin chui chiang tur chuan a duh ani a phenah chuan midang tu emaw an awm ni a hriat thu te pawh a sawi bawk a company official sil chu safe ah dah that ni in heiani chiah khan a password a hria a chu safe chu a hawn thei lo chuan heiani lem ani tih an hre thei mai dawn ani mahse accident a tawh awang khan amnesia nei angpawh in alo in sawi ve mai thei a handwriting hmang emaw DNA hmang pawh in an chhui chhuah theih chu an in ring kapui che chuan engi ka hluang bai na tih chuan I duh ani mai tihna chhanga heiani a thi tawh thova mudun pawh ni la rin awm lo ini dawn hlei niam tiin bai chuan alo thlem vel zai zai a mak tak mai in Lini la chuan iga chu a ngai tuana atang chuan a pai bo thei ta tlat lo mai a file pakhat chu lo kengin iga chuan a hming chu sign turin alo la hrilh zui an signature a in ang si lova phakar chhuain a tui in lai chuan tih buak khuma tuma iga la chuan file chu alo la sawn hman hloh mai a kut chu a ti at lui ta ringawt a iga chuan hmun dangah hruaiin a kut thi te chu damdawi a hnawih saka thip a ti em awangin a khaw ngaih hle a alo fawp tawp ka kut ana sia ka sign thei lovang a ti erawh chuan veilam pawh in a sign thei tho lawm tiin amah chuan a sign pui ta a company anniversary alo thlen dawn chuan heiani chuan Lini chu a chei mawlh mawlh a
stage shah te a in lan a ngaih dawn awang khan nalh taka a lan a ngai ani a zam hle bawk midang chu an fel lutuk an puiin an thup mawi zelang che mahse bairi laka erawh chuan fim khur viau ang che SI department a director ania iga hi a duh lutuk tih ka hre chhuak tawh ani mahse company tana mi tangkai tak ani awangin ka ban duh talova iga nian hi chuan nikum marchi sawm pakua kapa kan vuini khan kanin tawng ve chi a ati lai chuan khawl a donga bairuin DNA test ani tir tih chu an lo hrilh hret a hlohp mai an man chhuah hma ngeia vati dang lam tir emaw ruk chhuah tum chuan hei ani chu a kal chhuak zui ngal thusawi na hun nei turin lini chu dawhsanah chuan an ko chhuak ta a hei ani ang chuan thu chu a sawi tan ta chuti lai chuan bairi chu lo kalin a mic chu a lo chhuh thu ta voin hian thupawimawh tak sawi tur ka nei hei an dik tak chu a thidaih tawh a lo ti ta hmiah mai ka pasal i nei theihnan dawtin min pu su linin a lo ti ve thung tungei ni chu ka hrelo mahse a lem mai mai ni kha iga tan chuan engpawh ka ti thei tiin lini chu a beng ta pawp mai iga erawh chuan lini thlavang chu a lo hausak vata thil ṭul lo sawi mai mai lo turin a lo ti ve zai mahse bairi chuan lini chu lo kawkin bumtu ani thu chu a sawi nawn le a ani chuan hei hian kani lo ti finfian a inei em ni min lo hmuh la lini chuan a lo ti ve ta safe chu valak tirin president che in safe password a hria ini tak tak chuan hawngrawh a lo ti ta mai chulai hmuna share nei tu te pawh chuan an lo ring hlel ve tan ta deuha safe chu hawng tur chuan an lo nawr ve ta sup sup mai le lini chu a mang ang hle a password chu a hre der mai bawk si lo chutah bairi chuan khawl dawngin DNA test result an nei tawh thu a lo hril doctor kha hei ani chuan a va tham dawn a mahse bairi mitirin result chu a lo lak chhuah fel diam tawh thu a lo hrilh ta si safe chu hawng tura an tih tak tlatah chuan chuan lam tur zawngin a lu te chu lini chuan a ti hai kual vela mahse an lo awi lo ting mai si chutah vanei thlak takin Mr. Yang a senior member chuan mipui leh thawk tu dang te hmu a safe phone chu tha a ti lo thu le top secret ani thu sawiin a lo hnial ve ta tlat mai thenkhat chuan hawngrawh se president chungchang ani hi an lo ti ve bawk a senior member te chuan hawn an duh lova junior deuh te chuan hawn an lo duh ve thunga anin hnial ta luai luai mai vice president iga chu thuthluk da siam tur chuan an ti ta a ani chuan hawn chu tha a tih thu a lo sawi tak awangin bai nen chuan anin thu rual ngei niin lini chuan a hre ta a mahse iga chuan company enkawl vat a tumna chan chu project kal lai le na chhunzawm hmal mai tur a tam em wang ani thu te sawiin midangin an rilh hmel lo nan safe chu hawng mai tur chuan a lo hrilh chutah bai chuan ka rin hlehlna hi a dik lo ani chuan ka hna atang hian ka in hnuk dawkang a lo ti le a iga chuan he company hi chhuahsan ngal bawk ang che tiin a lo kar ta mahse bai chuan an chak dawna a rin tlat awang chuan a lo pawm ve mai a lini chuan safe chu hawn a han tum chhin a mahse a dik ta tlat lo chutah a accident awangin a hriat ringna a buai thu sawiin lini chu a in sawi thiam zai a a pawilo han trai leh te iga an a lo tih chuan a han hawng leh dawn a a la hawng thei chuang lo voi hnih tih dik tawh lo hi voi thum a dik lo chuan he safe hi a in hawng thei tawh dawn miah lo ania bai in a lo tih chuan ni e hawng vat vat la haw tawh ang iga chuan a lo ti ve chen bawk lini erawh chuan hun lak nan tiin iga thleng pawh chuan amah ring lova ringhlel tu zawng zawng te chu in bet puiah chuan chawin iga laka pawh chuan a lawm lo hle a amah aia bairi thil sawi a awi zawk awang chuan amah chu ring tawk loah chuan a ngai bawk ani amah ringlo tu zawng zawng te chu an share a in bet pui ta a bai pawh chuan a hming chu a sign fel vek tawh a
a tawp nan safe chu hon a tum le ta vanei thlak takin alo dik ta hlo mai ama pawh chuan maka ti hle 0319 alo ni a anin bet angin bai hi chuan a share chu a chan dawn ta a hmaa hei ani hnen a iga nena anin tawn dan a zawh tum khan apa an vui ni mars thla ni sawm pakua a intawng an nih thu a sawi atang khan khani 0319 chu a register ringawt a alo dik ta hlo mai alo ni iga pawh chuan maka ti hle a tak tak ani te chu a ring tan tawh anin hmuh masak ber ni ani thu a sawi bawk nen alo hre ve chat mai chu maka ti deuha DNA test result chauh chu anin hngana awm chhun alo ni ta Bairi mi tir pawh kha hei ani chuan vazawng hmuhin a bag te chu a lak ruksak thei hlo mai a mahse a han hon chuan DNA report reng reng chu alo awm tel ve ho lo test result chu khapa khan a hran pa in alo ak reng chu lo ni in company anniversary an hmanna hmunah chuan chupa chuan DNA report chu ava keng ta a Bairi chu a pe ruksak tum an awm thu le an ruksak theilo hlo thu te chu sawiin result dik tak chu a kutah chuan Bairi chuan a nei ta a hei yani ani bawk si lo nen lini chu a rukin alo hlau thawng hle test result chu an han en chiang ta a maktak mai in 99.99 lai mai chuan alo in mil tlat mai le lini chu chan himin a awm ta bai ero chu makti na khatin iga chu ani ve thei to do ni motia alo lom ve to te lul nen anin bet na chuan a chak lo zo ka tang ta iga la chuan hei yani chau chu a hmanga isel tur thu ala soi zui chumi puala an program te pawh chu an ti top zui ta a khatia an DNA alo in mil tlat mai kha hei yani pawh chuan angai na shelo takin u nau phir an ni mai te chu a ringa mahse chutiang alo hrengai si lo chuta lini zawk chuan ano pan laiin nucham ina a awm thin thu le tuna apa hian fa anga alak thu te anu le pa tik tak chan chin a hriat ngai lo thu te chu a sawi ta a apa chu damdawi ina chuan an va tlaw a ni khaw hrelovin alo la awm reng mai a kal thlak sak vat angai ani chengnuai khat chu thon leh ngal a tum thu sawiin hei ani chuan a phirpui ani chu a ring ta a leni chuan iga chu mi fel tak lem chang ni lowa a hriat tlat thu chu sawi le in hei ani ro chuan Bairi nena atang dun anga a hriat thu le on the spot a Bairi kha company tanga pe chhuah dan angai tua thut ani a rin thu te a sawi a keimai ni lo ti DNA hmang khan lo hre chhuak ta sela chuan engtin nge chet a lak dawn a hriat mia lo ti in a pasal tur chu ala ring zo tlat lo Bairin azar buai reng khaningin kalbo tir adua niang linin ati le po in hei ani chuan chanjungot su ithil ti tum kha shereng la chutiang ang chuan om top mai ro ti in a haule sek thinrim su kapa boral phei chuan nang chau hi chhungte anga ken thei to tur ini hi linin alo ti ta ka chuan lo kwa in keipo in chhungte dang ka nei bik lo ti in alo hnem chuti lain iga chuan hei ani te chhung ko chan chin chu alo chui chian tir ve meka Mr. Hetanu pa khan phir fanu lo nein a u jok chu hei ani ni in anau chu hezi alo ni a enge thleng cha hrelovin hei ani chau an enkol tak thu le pakhat chu an hmu ngai lo thu chu an hre chhuak ta chutiang alo ni ta ka chuan hei ani chu ala thilawanga abula omnu kha a phirpui zawk chu ani nge iga chuan a ring ta a thi chana khan ring hlelin a unau nu chu hmang tangkaiin hремna pek ngei an tumani chu a ring ta a zanlaiah chuan lini muhil chu lo har tutin chemte ta hriam ria hria a ave en chuan iga lo ni thinrimna nei thutin a that mai ang te chu a hlau hle a ruka leta kawngka kala tum laiin perek te a rap fu pal thatlat mai na ti lutuk chu a tre deuh thata aka chu in hup ngalin a in sum hle amu hil der le ta ringawta iga chuan thawm hria in alo pan hnaia
a meng a bawk si lo tha tumin chemte chuan a lo tin reng ang chuan a hria a mahse a ngaih tuana lek chu alo ni apple a lo sat phil zawk alo ni a ke a erawh perek kha alo la bur vau mai iga chuan a hruk fai sak zung zung a in rin lo laiin perek chu a phawi sak nghe nghe zanah pawh chuan khum khatah chuan an mu dun lo thei lova Lini erawh chu thin thi chuan a mu hil ngam meuh lo bawkin iga pawh mu mang ṭha lo chuan lo ti har thutin a thin rim chuan Lini chu a rek ta bor bor mai a mu mangah chuan a nun hlui hmuhin heia ni te pa he zing tianah chuan a naupang lai khan iga te chu lo tluin Coca-Cola in tur a lo pe chutah chuan damdawi telin a hrai rui a pa thing a rem chu tala chhutchhiat sakin pen drive a lo ru chhuak a lo ni rawl thar a nih hnu thleng chuan Mr He chuan a pa bawk chu a lo bitum zelin a research result ruk chhuah sak tu a lo pu bawk nen misual ruaiin a chhut thluk tira nung chungin a phum hlum ta hmak mai a lo ni iga khan an che vel chu lo hmu reng mahse rilruna takin a lo en liam ringawt beile tur chuan tih theih a neih lo bakah amah pawh chu an tha ve duh hial a ring ani Mr He hmel chu Lini hmelah chuan a hmuh tlat avangin a rek ta buan buan mai a lo ni a rek hlum hman tep mahse har chhuak thutin ka tih pal ani tiin a tawpsan ta Lini pawh in a mu mang ṭha lo wang a nih lo rin sakin a lo thla muan ve a veng zan khua ta thak mai chu chuan iga chu a ti lawm hle heia ni nen chuan an in ang lo a ti hle bawk heia ni nen erawh chuan an in hmu chhun zawm reng tho zan lamah iga che dan zawng zawng te kha Lini chuan engmah a hrilh duh lova a nghawngah a rihna te pawh kha a lan lo nan scarf a awrh daih bawk company ava kal pawhin pangpar an lo pe sap sap phuh mawi ten an lo phuh bawk iga chuan zungbun bawm keng chungin a lo pan heia ni chuan lem chamna vek ani hi engmah awi suang che tiin a lo hrilh nghal khang hun chung zawng khan bialpa ala nei ngai si lova chutia iga an thing thi meuh nupui atana a sawm takah chuan Lini chu a tui ral zo ta veka heia ni anga a lem channa pawh chu a hre chang le tawh lo a kut chu iga chuan lo lak sakin bun tir a tuma mahse heia ni khan a rim ti lo ti a hriat chhuah le tak thut awangin a duh ta lova accident ka tawh awang khan thil tam tak ka hre tawh lova kan nun hlui pawh ka hre tawh lo tunah chuan in nei turin kala dam fel lo ani min hre thiam rawh tiin a hnar ta iga pawh chuan i hriatna te i neih let leh theih nan ka pui dawn chen i duh thu ngein ka hnenah hian i lo let le ang tiin a hrilh nghe nghe Lini chuan iga chu a la hmangaih renga a hriat thu leh in ngai tua chiang tura a duh thu chu hrilin heia ni chuan a lo beng chawra thului lo engmah sawi tawh lo turin a hrilh zui bawk iga chu lo kalin Lini chu coffee in dun puiah chuan a lo zawm ka hriatna ka hlohk kha i ti mahse nangmah che in password kha i hre fu le chat bawk si min hmangaih lo hrim hrim min neih te hi i lo duh lo hrim hrim ani zawk lo maw ti a zawh lai chuan a chhan hmain uivar potato tia a hming an vuah sak chuan Lini chu a lo chaih vel chung chunga a lo hlau hle a tet laiin uiin a seh tawh ni awm a hma chuan ui chu heia ni khan a ngaina te em em thin awangin ui pawh chuan a lo ngaina hle a lo ni tuna a hlau ta thut mai te chu an awmpui nu pawh chuan mak a ti hle nghe nghe ka hlau vak lo a lo tlan thutah chu wanga lawm tiin Lini chuan ui chu a hlau lo awm deuh chuan a lo khawih der ve dek dek iga chuan lem chan thiam lo a lo ti rilru hle thung iga chuan hmun pakhatah chuan a hruai leh chu an in kisna hmasa ber a lo ni nghe nghe Lini chuan hla te a play ama duh chung hla nih thu chu a sawi pal ta tlat mai a hma khan heia ni khan a hla duh chuang te leh a thil ngaina chuang zawng zawng te chu lo ziak thla in vawng vek tur chuan a lo hrilh tawh mahse kha a lo hre chang le tawh reng reng lo chu niin iga khan tunge ni tih a lo hre daih tawh tih
a hre lo mai zawk ani zan thleng chuan an leng dun zela Iga chuan heian min kalsan su aw tihna zawta Lini chuan alo khawngai lutuka alo fup ve tawp hmeichhia in a duh thu a fawh voi khatna ani awangin Iga lawm lutuk chu an bula swimming pool ah chuan a tawhthlat a tawp mai a min lo chan rawh tui hleuh ka thiam lo ania a tih takah chuan Lini chuan a zuk la chhuak ta a chutah pawh chuan heianin tuichen a hlau tih kha a thei ngil leh daih mai mahse a rilru nawm nan Iga zawk chuan alo sawi mawi zungzunga alo hre thiam zeng mai a thuhrimah Lini hi chu a ngaina in ami zia langtlang leh mawl mang deuh te duawm tel boxi te hian a hneh ve tlat a bula tanga in hmel hriat tir tha leh ang deuh chuan an hming te chu an in hril a chutah hritlang khawsik chuan Lini chu lo man zuiin nikhawr hrelo chuan a awm zui ta a a har leh meuh chuan heian ni chuan alo awmpui reng tawh a Iga chuan office ah a kalsan a ngai awang khan awmpui turin alo va ngen alo ni engthir chiah nge thleng alo zawt ngal tun hmaah in kal dunna thinah khan min hruai a ka hriatna ka hloh te ka nei let leh theih nan min pui a tum ani tihna sawi a malak zil dan dawr te chu an sawi dun tlaiah chuan Iga chu lo hawi in kawngka alo luh rual chuan heian tiin alo ava heian ni tak zawk kha alo hawi vat nge mahse amah chu kal pelin Lini zawk chu a pana ka ngai deuh chia ka lo haw hma ni hi ka lawm e aw kan nui lo awmpui awangin tiin heian ni chu lawm thu a hril a Lini chu pomnolin pindan lamah chuan a luh pui a heian ni pawh chu a haw zui ve ta ni a nihna chu a hre chiang hle mahse Lini chuan Iga tawngkam thlum tak te leh a hmel thatna te a zei em na te chuan a phuar nghet tlat tawh a a hnar phal thlawt tawh lo ani ber chuti rualin Iga pawh in a nupui hual kha ani lo tih hre reng chung pawh in han chhai kual vel chu nuam a ti in a ban san thei bik lo bawk khatia an khawsak dan zawngzawng te kha video in a rukin alo la vek ani tih Iga chuan a hre chhuak ta a office ah a en let hle lai takin bairui chu alo lut a eheu nang hi vaten awm reuh ve a tih takah chuan ka bial nu nina kan video en te chu enge dik lo na Iga chuan alo ti ve thung khanu kha i duh ta dai ani maw baiin a ti le takah erawh chuan oi awm lo lutuk tiin alo pharang hle min phat san ani kanin thurual si a baiin a ti chuan kanin bet ringot alawm i duh thlanna ni kha tiin a chhang heian dik tak a zawn chhuah tawh thu sawiin thlalak te chu bai chuan alo en tira Lini zawk chu heian ni lo ni in a accident awanga surgery an tih sak dan zawngzawng te leh ama phuba laksak tura Lini zawk chu heian ni anga a tir dan zawngzawng te pawh bai chuan a hrilh ta veka a rukin alo chhui nasa hle alo ni Lini pawh falak ani thu leh a padam lo enkawl nan pawisa amamaw si a heian ni sawmna chu pawmin million chuang pawisa hlawh tura an in chhawr tak dan te thleng chuan alo hre kim leh biai tawh a tir lamah heian nina alo ben ringot dan te leh a tawngkam hman thin dan te chu ngaih tuah letin Iga pawh chu a har chhuak kwar mai enga ti nge heng thil zawngzawng te hi i lo tih duh kher a Iga an a tih takah chuan a hma khan heian ni i hmangaih zia kha ha hi pini sawi a tunge ni khawng nge awm tunah chuan i hre tawh a engtin nge i awm zui zel dawn tih ka hre chak mai in neihna hlim awm tak ka duh sak a che tiin bairui chuan alo chhang ve ngata a chhuah san zui ngal a rukin heian ni leh Lini te pawh kha an lo la in hmu ve reng thova khatia video a an khawsalai an lak te pawh kha alo en ve vek mai chuti laiin Iga pawh in a secretary chu kovin thil thlen dan engkim chu a hrilh fia a engwanga hetian zawk khan a fanu dik tak pakhat zawk chu thlau thlangi ani ang tih te chu ngaih tuahna tibuai tu alo ni ta Lini chungah chuan engthil tha lo mah thlen tir chu a phal lova zan khat chu Lini chuan number hriat lo hnen atangin phone call a donga heian iladam ring ani maw i thi tawh emaw ka tia chin in hmuh ka duh ani min hriat ti raw tihna lo zawt a
chupa chu zian henga niin Japana ani a hei ani first love alo ni hei ani chuan ruah hmanna dang dei lo neiin iga chu then tira ziang henga nei tir atum chu lo ni in rang takin chianga po chuan China chu alo pan nga la gar terim ti lo chung chu iga ruma chuan valut luin avatnik ngal rungota nangma wangin hei ani kha athiasin apasal hual ni tlak poi ni lo I phu thlot lo ven him po I veng him theilo ani kha ti in alo an khum chiam nangma zo kani kha hei ani kalsana I career thlang zo ka Japana pem tadai chu Lawin la fil viau du su iga chuan alo tilet veta sak mai ka du lo wanga kalsan kani reng lo local vel turin ka soma adu lo zo kani kha matse tuna chuan ka lo let to a ka kalsan to lawang jianga na ti lai chuan lini chuan a hnung lama tangin alo kova heian ti in chupa chuan alo kwa ngal iga thinrim chuan jianga chu alo hnek veta thunga an buai zui ta nuai mai tuna chuan engma buaina tur kan nei to lo heian lausu local te khaldai ti ang ti in jianga chuan alo kaya iga chuan lini chu alo putlet ve thung kawa belukanga kalau kele don nia tia linin alo ngen ta ka chuan daria vela tal chuan milo biang che inhum na hmun po milo shil bokang che kalau shrai don che nia nangpo heiya ni bula hian lo rengang che ti in heiya ni chu iga chuan a shila ngai thatak chuan a thla zandar riat a rito a ro asur na sabok si traffic a jam na sabok si nen iga po chu a man mo to khop mai lini chuan anom na te lo shilin chulai hmuna chuan vakala va shwaya tumani jianga chuan lini hena chuan ngai dam te dilin tuna hian pasal hual I nei to ti ka hria a ma se in lei nei chuang lova tuna chuan midang po la nei theidin hmuna ila ding ani chuwang chuan lo let le mai ro mihring kan ni chung chuan kan hlimna hi kan ngai poimo ber tur ania in pahnih tan po a thadei zo kang ti in a hnena let le tur chuan a soma leni chuan chan mai ngai na a shelo hle heiya ni sok chuan a hmangai tak tak lo ani ti chu a hre thiam renga ma se engma soidu bok si lo in ngai twa that adu thu a soita ka wangin zianga po in hun pek ri chu hnial lova an ho tur ero iga khan lo lam thlapin a hmela ero alung oi vak lo ti a hmu thei atu ka wa chwa tum po in pon lama an kong khar chu lo kal nan tlat maya iga chu va kholin engwanga kal nan ngot nge nia zot doctor rin I accident na wang khan I hrisel na din hmun a thavak lo ni na soya ti khan ina lo ha dam ro zianga po ni dangai humai don nia kalau ho watang ti in call chua off zui ngal heian in en khan an lo in hmu chu lo ni in zianga hian in then tir chewa ibianu hi nei atumani nupui pasala an lei nei lova kala chhu thiang ani ati che ati chuan heian hi a hma ai khan accident ato tu hian keimai hian a nghet zoka a him zok bokani mishang dai ni mai om zok ni in ka hria a hma ai khan ado thein adu om dai zoka thil a thlak le thu ho tak tak tia soya min ti hlim riawani zianga hi chuan min chu sak mai to lowang ti in alo chhang dai ani le heiya ni chu engang mi siange alo ni thina heiya ni na ti chuan shilkher su o a in khar khi pe me ma ni tha in ti tok tak midang shim keima tiamin mamo mi alo angin na om thin iga chuan alo ti a ani chuan enga tinge in chen dun reng si heiya ni na lo ti le a chan chu apa thi na wangani khohar le mal min a in hria in phen na tur le ti pui tur te po adu ve ni ma na tideila manzan chu mang thalo de mai ka neya ka lo rek bor le ngala ma se ka in sum thei ta hlo zo ka ani chuan min ho zui lo reng min hre thiam ve kani ti in iga chuan lo soi le zewa CCTV footage a khan chutiang chu heiya ni khan lo mu si lova angai a thata cha lova ni thum chunga heiya ni hmu ala phal lo fo chuan police a khol tur thu soin
a vo zuia a haw san ta ni khatia linin thil then khat thup leh siap ruk a nei tih heianin a hriat takah chuan ringam har a ti ve ta viau mai a apa dam lo pawh kha hmun dangah lo sawn chhuah tir daih hi alo ni lini pawh chu a hrilh melh lo bawk igan in ava thlen chuan lini chuan hlim takin alo lawm a eirung te lo bawl fel sak diamin len chhuah dun puiah te chuan alo zawm a iga pawh chuan a kal hnan avanga ngaih dil nan milian khat alo pe a kabulei awm chuan imamaw piang ka pe zel ang che tih in a sawm bawk mahse lini chuan heiani chu thlau thla ka duh lova iga chuan heiani kha alo hmangaih tak tak ni in a hre bawk a tual that tu ni lovin hra sual wang mai mai ani tih a ring bawk a inkawp that tir leh zawk mai chu tha in a hria iga chuan a naupang laia a nu leh pa te in then lai chu a met thla a hmu a kalsan nih hre awm zia kha alo hre chiang tawh hle ni kha an lian chhuanah chuan ruah alo sur thut a tawm hulna tur an zawnna lamah zawhte a neitu ten an duh lo chu an chhar ta hlauh mai an khawngai hle a tunhma chuan iga chu doctor nih chak thin alo ni a mahse apa khan alo rem ti lo alo ni apa kha pakhir leh thinram tak alo ni ve hrim hrim bawk ani awm e mahse a hmangaih wang zawk a nih a rin thu lini chuan a hrilh daih thung a zawhte chu inah huanin an enkawl zui ta a a tukah chuan apa kha vatlaw tumin lini chu damdawi inah chuan ava kal a mahse alo tawh si lo doctor pawh chuan mak alo ti ve hle a midang chuan engmah an hriat lo thu in an chhang zel bawk si CCTV la chu alo chhe leh sel bawk nen heiani chu ava khawl ta ringawt a ani chuan min phatsan awangin ipa chu hmun dangah ke inkawl tir ani kha a chungah thil tha lo a thlen i duh lo chuan kasoi ang zel hian awm tawh ang che alo ti a niminah pawh iga chuan milian khat min pek a tum a mahse ka laksak duh lo a sin ka phatsan lo che a tih pawh in i thusawi ka ring tawh lo iga ka then la zianga hi nei ang che alo ti ta chutiang alo nih takah chuan lini chuan iga hnianah chuan in then mai a duh thu chu a sawi ta a ka hriat ringna te kha an lo let thei tawh si lova ka duhna che pawh hi a reh vek tawh niin ka hria a ti ta ringawt a mahse iga chuan in then a duh ve lo thu alo hrilh thlat mai an inbiakna zawng zawng te chu heiani chu a ngaih thlak tir vek a a then fel tawh chuan a lung awi ve mai a be se ni mahse zianga chu mutpui ve tur chuan alo ti leh tlat mai a iga pawh awlsam takin a mutpui theih ni lawm ni zianga chu eng a ti nge i duh ve meh lo pawisa imamaw kha i neih duh chuan ka sawi ang chuan ti mai rawh tiin alo nawr leh zel si zianga hmutur chuan lini chu ava kal ta nge nge a ani chuan iga a then tawh tih kha alo hre daih tawh a kut inkai te chuan an kal dun vel a mahse lini chuan bathroom ah a kal sana iga khan lo zui ru ve rengin in then kha kala pawm meh lo ania hetianga ziangai awmpui chuan in phatsan na ani dawn a sin alo ti fencing group wang ani kha min then duh lo keimah hi min duh tak tak lo lini chuan alo ti ve thung a a reitak em awang chuan zianga pawh in lini ngaih ven turin alo kal a lini tih ngaihna hre lo chuan iga chu enin ka duh tawh lo che min kal tir rawh a ti ta mek mai iga chuan kawngka chu hawn a phal lova zianga chuan lo avin kala zo lo tiin alo chhang le ta iga chu chhuah tum ve leh ta thung a lini chuan alo fawh phah ta ringawt mahse zianga chuan kawngka bulah chuan alo nghak reng thova lini chu lo kawh in an inkarah chuan in rawlh buai tawh lo tur chuan a hrilh a iga erawh chuan lo hawl rawh engmah burhban na ila nei lova ka ngaidam ang che tiin lini chu hawpui a tum a mahse bin hrep chiah chu lini hnen atangah a dawn le chu niin a kalsan daih zianga hnenah chuan hun liam thu a thil thleng te chu theih ngel a inkawp that leh a duh thu lini chuan a hrilh a ani chu alo lawm hle iga khan lo ti buai leh ta che sela a tih pawh in ani chu ka kawhar laia ka inhnemna mai mai a lawm ani thin a chhang zel a tichuan hotel lam chu an pan dun ta a
chutah Lini chuan Iga chu vakhawlin an thawm zawng zawng te chu a ngaih thlak tir ta veka Iga thinrim chuan a phone chu tuiah chuan paihin a thar ka lei leh mai ang a ti awl sam thehna a rilru erawh chu an a hle ti a hriat theih a thianpa chu a bulah chuan a awm ve renga Iga rilru tur te chu hrethiam takin zui in tur te alo pe ringawt a secretary kha lo lang hlawlin Lini chu heianin a pa dam lo hmanga a vaw beh thu a lo hril mahse a ngaih ven zui duh taliam chuang lova a chan chu heiang i che sual chung changah khan a lo fe hlim lo tak tak mai a lo ni a a pa phubalak nan he chhungkua chu tih chiat vek kha a tum ber ani tlata chu thudik ani meu chuan Lini hian hriat chhuah hun a la nei dawn a tual that tu chu a pawm zui zel theih pawh a in ring lo chuti laiin zianga chuan a thil tih tum te chu thul leh thutin engmah phurna leh chan letna a dawn ve tak lowah chuan heian ni ang lo a ti tatlat mai a min hmangaih tawh lo ani hi Iga laka phubalak nan min hman mai mai tum ani kha chhuak vat rawh tiin Lini chu a chhuah tir ta daih mai heian ni chuan a lo khawl nghal a darkar chan ve pawh ral lowah hotel i chhuah san leh nghal an ti a enge thleng a lo ti min hret chhuak daih hlawm heian ni kha i ni tawh lo min ti tlata ka thei tawp chuan tihlawm chu ka tum ve mahse a thinrim tlat tawh Lini a tih chuan mia emaw min ti em ni tihlawm tum liang che a nih lo chuan i pa hi i hmu leh tawh lovang a lo ti zel si dialysis te chu a lo tih sak vek tawh hi a lo ni a Iga erawh Lini chu a hmangaih lo thu leh hmeichhia suma a lei theih mai mai chu a ngaih san lo thu sawiin ama leh ama chu dawt a lo in hril mulmul a mahse a thianpa chuan a hmangaih niin a lo hre ve thung zianga hmutur chuan Lini chu a va kal leh a mahse a lo awm tawh lo ni tam tak chu biak pawh tum thin a a langai bawk si lo ni khat chu number hriat loh hnen atangin call a dung a hmeichhe pakhat hian lo bia in zianga nupui a nih thu a rawn sawi a kan pa khan train a lo let leh dawn khan in then a du a mahse karah fate an awm takah chuan keimah an ka then duh lo ani kha tunah kan naute hi a dam lova a pa ngaiin a tawp a tawp a khawngai takin a min lo hril sak la kan fa hi a lo ngaih ven dawn phawt chuan in then chu ka rem ti mai ang hun rei tak ka be thei tawh bawk si lova tiin a lo ngen ta ringawt mai chutiang thil te chu engmah a hriat lo awang khan Lini chuan maka tiin a khawngai hle a heian ni chu a va hmu ta a thil awm dan engkim va hrilh chhuah tum mahse ani chuan a pa kha a inah lo thuh ruk awang khan kawngka chu a lo hawn sak duh lova i tih tur i tih zawh hmah chu kan in hmu tawh lovang a lo ti tlat mai zianga a bo ani khawng i awm ka hre lo a tih takah chuan Lini pa chu room ah kal hnanin kawngka chu a va hawn sak ta nge nge a ani pawh chuan nupui fanau a lo nei tawh ti chu a hriat bik lo thu lo sawiin a awmna pawh chu a lo hre bik lova chutih lai tak chuan chanchin tharah mipa pakhat luiah a ruang an chhar thu leh tungin an hriat chian loh thu te an lo sawi ta a a ruang en dik na hmun tur an lo sawiah chuan vakalin an han en chianga zianga ngei mai chu a lo ni Lini chuan pawia ti tak zeta ama leh ama chu a in ti hlum a lo ni a nupui leh a fa te kalsanin train ah chuan a hmangaih hmasa zawk nei turin a lo kal vangvang a chutah thil kal tluang lovin a thi leh ta daih mai si a nupui leh a fa te chu a khawngai ber zawk chu an ni China a zianga cha thlatu kha heiangi ani awang chuan a in thiam lo hle a an thil tih dan chu tha a ti tawh lo hle Iga hi tual tha tum tu ani lo ti ka chui chhuak anga tichuan hlim takin ani nen hianin awm dun leh theiang khawngai takin hun min perawh tih na nge na mahse heian ni chuan a lo rem ti ho lo Iga inah chuan Lini chu a va let leh a in chhir thu leh a ngaih thin thu te a va hril mahse Iga chuan zianga a thi tawh si a i khua har leh deuh tuam ni tiin thinrim zetin a lo zawt a Lini chuan ani nen khan kan mu dun lo hrim hrim engmah tih sual ka nei lo tin a lo chhang mahse Iga chuan a lo awih sak lova bathroom ah chuan tui her haw in a in khawh tir char char a umang tha lo bawk chuan lo ti har leh in Linin a hnemna ti kha a hre chhuak a bathroom ah chuan vakalin
Linika tuin alo la in khaw tir char char tia va hmu alo vut vek tawh a damdawi in ah hruai ngal engtin ma alo awm zui lo hlo mai chuti laiin heia ni erawh a hnar alo thi thut a a lu a rawn hai thut bawk a nikhawhre lovin a tlu nasopharyngeal cancer anih thu doctor te chuan an lo hrilh ta alo nasat tawh em awangin hun reitak a damtaw lo tur thu an lo hrilh bawk heianin in a va thlen chuan linipa kha alo thu luau mai a alo dam fel vek tawh chu niin iga laka phuba a lak dan ti kha alo hre vek a hmanah khan iga pa khan a damdawi siam thar test nan lini chu hman a tuma chuti lai chuan linipa chu doctor ala ni a mahse ni hian lau thawng leh si in tual that tu an ni thei tih hriat in dan a tuma iga pa chuan alo hnial zel si a tih ngain a hre lo chuan a en liam ta ringawt a an damdawi en chin pawh chu alo tha hlo nghe nghe lini chu engtin ma awm zui ta lova heia ni te pa khan an fanur botu chu an mahni ni te alo hriat chuan a thin a rim hle a mahse igai pa chuan a fanu chu a thi tawh thu leh damdawi thar siam chhuah nan a taksa chuan an en dik thu te a hrela damdawi dang en chin zel nana hman a duh wang alo ni tichuan iga pa chu a bo ta hmaka heia ni bula erawh a pa chuan iga pa chu ramdanga accident anga a boral thu leh iga pawh chu a khawng ai em awanga ankle zui ta ang chuan alo hrilh ani awm e chutia iga pa a thi takah chuan amah chuan lini chu fa ang chuan alo ankle zui ta ani chutiang alo nih takah chuan iga pawh chuan phuba lak a tum tih chu heia ni chuan a hre thiam ve ta a iga leh lini te inkar pawh chu a tha tak tak chuang lo a ring zo tawh meu lo ani ber zan khat chu hmun danga iga chuan lini chu a hruai chhuak a bawm pakhat ken tirin chu zianga va pawmna kha lo ni a luiah chuan theh darh turin a ti mahse ni chuan a nupui leh fanau te chu a khawng ai em awangin an hnenah chuan a vap dal chu thlen chu a duh thung a mahse iga thenrim chuan a theh darh lui ta tho lini pawh chu a tap nasa hle heia ni chuan alo bia a iga chuan a hawsan tawh lo ni kawng ala bo zui mahse a bulah chuan a that thu leh iga bula a awm thu chu a sawi tlata naktu ka ina lo awm la tuma lo lut tir suang che engkim ti tawh vek a ngai tawh ani tiin alo hrilh zurui pahnih hian lini chu lo khawih an tuma mahse iga kha a va khawl thei hlo mai champui tur chuan alo let li a chung ho laka ta chu alo chan him hawkawngah chuan iga chuan tual that tu lo ni taila kabulei awm duh tho angem tiin a zawt a tual that tu ini chuan a chan chu engwang pawh ni se police hnenah ka report chianga i tih sual man tel turin jail ah chuan kumsawm thum chuang pawh awm mala kanin nei emaw nei lo emaw kalo nghak reng ang che tiin a chhang dam chhung lung in tan leh thina hial ten an hrem thin a sin iga na ti pawh in i tan kalo tawngtai zelang a chan chu ka hmangai che ani tiin a chhang leh in thenang ka hmangai ngai lo che tiin iga chuan alo hrilh dai a a tukah chuan a in atangin a chhuah tir zui ngal chuti laiin heia ni khan alo kawla iga nena an in then thu chu alo hrilh lo hruai a tum thu chu sawiin alo nghak ta a lehlamah iga thianpa khan hmeichhe naupang pakhat hi heia ni motor hnungah box pakhat dah sak tur a tirin lollipop alo pe zai a box chhungah chuan bawm alo awm reng mai naupang khan happy birthday tih a alo wish awangin heia ni chuan a mak a ti deuh a chumi ni chuan heia ni chu a pa thlan tlawh turin kal a tum hi alo ni a chu chuan hriat lawk awang khan bawm chu an lo dah ta alo ni heia ni chuan iga chu lo khawlin in hmuh an duh thu te chu a rawn hrilh a mahse ani chuan alo duh ve lo heia ni leh lini te chu car ah an chuang dun tih a hriat erawh chuan iga chu a rilrua nuam ta ho lo mai a lini ber kher chu thah ve alo tum ngai miah lo a thianpai rawh chuan lung pakhatin sava pahnih kan vawn thla mai dawn a lawm alo ti ve thung a remote control iga an alo dil pawh in
Inep mai master tan phuba kan lak dawn hi remote control a awm lo car a tih nun rual khan a in count ngal minute sawm chiah hun a awm tawh alo ti si an u nau chuan lini te pawh chuan in hnial leh a pakhat chuan min thah tum ani a tih laiin pakhatin evidence kan nei lo alo ti bawk si natna neia a thi hmang ngeiin EGA chu thah ve a tum thu heia ni chuan a hrilh ta a chutah EGA chuan kawng lakah chuan alo ti ding ta hlohp mai car atang chuan rang taka chhuak ngal tur chuan alo hrilh a second tam tak a awm tawh lo a tawpah chuan EGA chuan lini chu kaiin a tlan chhuah pui thei ta hlohp mai a heia ni pawh chu a rawn tlan chhuak ve in car chu a puak zui ta a mahse lini leh EGA te chu a in vangvang a silai a ha lai chu la chhuakin EGA chu ka tum ta lini chuan lo in dawh khalin a darah a kap fuh ta a tichuan EGA chuan a nupui hual heia ni chu voi hnih lai thah a tum thu chu sawin police station ah chuan a va in pe ta nge nge a zangaina sang berin kumsawm pariat tang tura a chung thu rel alo ni ta ni zawhna zawng zawng te pawh chu dik leh tha takin a chhang zel a chutah chuan a pa an thahna chan dik tak chu thil in ruksak chung changah khan ni lovin chumi in a hrin zel a fanu ngei an ruk bo tak awang leh a thih thu a hril awang khan heia ni pathin rim chuan a fanur bo tu EGA pa chu nung chungin a phup hlum ta alo ni mak a ti in hriawm a ti hle a a thil tih te chu hriat loh na wang mani se a in chhir hle bawk lini pawh damdawi inah chuan lo har chhuakin nau alo pai reng chu niin a pa chu tual thah tum awanga gel tang mahni se a fa lo piang tur chu hrin chhuah nge tum tlat a manah fiam thu ti taka alo sawi tawh ang khan EGA lo chhuah hun chu rinawm takin alo nghak tang a a sual te a sim theih nan bang lovin a tawngtai sak thin hun leh ni te chu liam zelin kumsawm pariat lai chu alo liam ve leh ta reng mai EGA pawh jail atang chuan alo chhuak ve ta a lini ang chiah chiah hmeichhe pakhat chu ka hmu in a ni chuan ka pa tih in hlim takin alo kawh a iunia ni ka nia ka nu khan i lo chhuah hunah lam tur che in min hril ani tih in hlim takin alo bia a a fanu ni tih chu hei rual lovin a hre thiam nghal a khawngei nu chu a awm reng reng a tiah EGA an alo zawh chuan parva lo thlawk lai chu iunia ni chuan alo en vangvang ringawt a engtin ma chhang lo a thi nge a dam nge pawh kan hre thei ta lo ani a tawp ta.